Aw lutuk inkhawm kal pah a ba chhut char char ngai bawk si. Tihpalh lutuk tihpalh lutuk tihpalh lutuk i na em ka tihpalh e ka lo hmu lo che lawm Sophie tihpalh tuk i na em i na em aw ai thinchhiat kha awm lutuk ka tihpalh lutuk i na lo ta tak maw a hrim hrim in ai ni lo e ni lo e a hrim hrim in hmun te chu i lo va phiat tlai ve kha inkhawm tum na nge. Phiat tlai Aw, tum lo, ka inkhawm hman lo nih hi, nang ni ang tih tur pawh nei lo. Mi tlawngawl leh kei ni ang hi chu maw Chris, a inang thei lo alawm. A re re thu ah vawi khat hman loh thil thu ah kan inkhawm ve a, min hmuh an ti KGP nghal ringawt zel mai. Rawngbawlna ngaiin ka lo star ve che, i lo mawl em a nih hi. Enge mi hmun phiahna laiah pawh chu i din reng, ruh tel i duh mi? Ka rawh. A va a e hrep zel a chuan a. U Rindikila hi bungraw thlen thar apiangin a la a bang a. Ka ruat tak a, ka thawhlawm ip min lo laksak ta i a shar dawn tiraw? E khai, i thawhlawm ip a va han tam ve. Ah, tiang te chu ngai ve lo maw? Nang hi chu i ti tha thin em a Chris. Engmah ni hlein em. Enteh, ti daih ila Sophie hi Group committee member ve si tunlai chu inkhawm lo ching riau mai, a mawi lo ka ti dik taka sawi chuan. A, an unau an buai ve a, hnathawk vek an nia, an bang tlai bawk nen, hmeichhe awm chhun a nih nen a buai ve em a nih hi. Ah, buai tih ringawt keini pawh kan buai vek alawm, inkhawm hun ngai pawimawh tawk lo tihna a ni mai. Chutin maw Chris, mi hi an ti ngawt ngai lo. Ngaihtuah la, ani pawh inchhung khurah te chuan keini aiin a tangkai zawk daih ang. A hrim hrimin maw, mi zawng zawng hi nangmah anga fel leh hman an ni lo. Ka kal dawn ka hmanhmawh, A mak inhmuh zing thin leh e mi rel zing ringawt aw, mai. nang leh zel pawh tikhan maw min tih dawn. Inkhawm inkhawm te kan lo tan tawh dawn anga zanin kan inkhawmah hianin kan member pui Middle East a missionary a chhuak tlangval Lalthuaman hun a rawn hmang dawn a, sawi duh tam tak te pawh a neina rinawm a, hun te pawh kha han ren lo ta se tuna i lo sawm ang. Chibai u le. Vawinia inhma report pe thei tura inhma ka din avangin ka lawm e. Ramdanga rawngbawla ka awm avangin ka tawngkam pawh a lo dik lo nih chuan Lo ngaithla ngil theurin ka dil a che u. Kei hi thingtlang awm ei zawnga thing zai ka ni. Tumkhat chu thing ka zai laiin Thlarau Thianghlimna pawlna changin missionary hna thawk turin Ka rilru ka siam fel a. Chuta dila te the lutin thlakhat hnuah lehkha lo thleng a. Thingzaia ramhnuaia ka awm avangin kan awmpui pain lo keng a. Thianga enge ni ta ka ti a, ani chuan U Thuam, missionary hnathawk tura thlan i ni a ti a. Chuan kan tawngtai a, kan haw ta a. Tichuan missionary hna hi January 2023 atang khan Middle East rama Iraq kha ka hnathawkin ka kal a. Ka awmna hi Khawpui atanga KM 52 teh meuh mai a hla El Pepe khuaah ka awm a. Kristian rinna in lo tlem hle a, zirna lamah pawh a lo sang vak lo a. A hmingin school pakhat an nei ve a, chu chu Saint Taliban Primary School a ni a. An motto chu Maghreb, Sipras, Zubra, Het, Sala, Lei, Bedari, Kedah, Areyar, Hazime a ni. Chu chu Mizo tawngin pangpar tihna a ni. Chutah kum li hnuah a hmingin school te kan din ve a. Government Jordan Primary School chu kan ti ve a. Zirlai te pawh kan awm ve nual a, hun hlimawm tak kan hmang ho thin a ni. In mi tawngtai puina zarah thla hmasa khan Kristian a inpe mi pathum teh meuh mai kan nei ve a. An zinga pakhat hi Kristian a inpek rual khan a chhungten an tui thlar a. Kan hnenah chengin Rawng te kan bawl ho va, a rem rem tiin kan awmpui ve tawp mai a ni. Kha ti zawng kha ka report pek thei ni se, in zavai chungah ka lawm e. Hun kha rawn ren lo se kan tina chu a rawn ren lo ta tak rak rauh a. Bana suat char in min hmuak tawh bawk sia zai tawh loin bang mai ang u. Ka ril ṭam tawh tuk. Ui ha, Zo Krista rei theih zia hi nghah reng a ti nge, nghah reng ngai hian i awm a, hmanhmawh ve thin la. Ah, nu ho nen kan ti ti maw? An tui laklawh thel tuk a, mite hin fak ve ang chiam chiam a. Enteh, ring tu nun dik tak i nei te min han tia maw? Mahse, a dik taka sawi chuan a ruk hian min star in ka hria. Ui, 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 over ka ti. Pawm lai nei bakin an star lo che, hmeichhe pangngai star chu i nei miah lo vang. A nih tak chu a, ka uang mai mai nih kha, i lo awi leh ta tang e aw. Heteh, ti daih la, tunlai KTP hi inkhawm kan tlem thei lutuk a, ṭan kan ngai, kan ngai pawimawh lo lutuk. Nia, hruaitu te nia, i chang lutuk a nih kha. Hruaitu te nia, hruaitu ber kan ṭan loh ten tunge aṭanga KTP thil tia tel te chu member tin te kan tih ṭheuh tur lawm. Nia ti ro Chris, i sawi zu dik ve tho mai. Mahse, nangmah ang vek hi kan ni lova, chhungkaw in ang lo, hnathawh in ang lo, a then zir lai, kan hun neih dan pawh in ang lova, chuvang chuan hruaitu i nihna kha hre rengin i beisei dan te pawh hi, beisei dan te pawh i thiam tur sin. Beisei dan ka thiam loh pawh ka hre lo e a, ka beisei sang em em pawh ni lo, inkhawm hun te chu a ngai reng kan hre vek, kan ngai pawimawh tawh lo ni mai, chhuan lam tur awm lo. Nia, hruaitute te nia, midang tan hnawksak khawp i ni lo chang tih ka hlau vang mai mai rawh. E taka, Thuam Burma kha khatiang a ni tih ka hre reng reng hleinem. Chu chu lawm a mak ka ti. Thu te rawn se missionary ka nih te tih kha. High school kan luh laiin nawi ve theih teh lul nen a mak khawp mai. Mahse Pathian ropui zia lang ni mai ka ti a maw? Aw nia ni ve tho mai. Loko rawh. Khawiah? Interview hmuh nawm tawk a awm dawn sin. Interview a? Tunge in interview dawn? I hre mai ang, thingpui tui tawk nen kan en dawn nia. Yes. Lo kal phawt la. Khi khi an ṭan dawn chiah lo, thingpui kan lum anga lo lo ṭhu rawh tikhan. Thiltu mipuite inzavaiin chibai vek ule, tun chung Chat with Sof channel ah kan lo lawm cheu a, tun tun huna kan artist kan guest artist tur hi mi bon em em mai a ni a, amaherawh chu ka sawi duah hmain Chat with Sof hian min sponsor tu an nei ve a, kan han puang lawk ang a, a hmasa berah chuan kan main sponsor Sophie Disposable Business a ni a, anni hian min sponsor a, a tir atangin min sponsor a, tin hei tunah te pawh ka drama chang lawk laklawh lai te pawn emergency awm chuan ka chhungten awm reng a in call thei ang a, kha kha chu drama zuah pawh ka number pawh ka dil thei a, tin Hriati Perfume Corner tih hian min sponsor a, Model Veng field thlangah sawn a awm a, ih in thianten rimtui a Na pawisa in nei ve chiah lo pawn installment a rimtui kha a phalin ka hria a ni. Tin, thiante zingah te hlim lo vang ni lo ha balh deuh avanga nui tha ngam lo te kan lo awm a nih chuan Hriati kan veng ami tho clinic nei a nia Mizo street style chungah khian a clinic a awm a in lo pan dawn nia. Umm eng pawh ni se kan sawi tam lo vang. Nangni pawn in hmu chakin ka ring a, kei pawn ka hmu chak a. Iang saw saw i lo sawm ang. Aw, eng pawh ni se, chibai le, Hello, Yang saw hello, saw. hello, hello, check, hello. Yang saw saw, Yo, chibai le. hi, soft. Soft tih ve kher ang a. Aw, a hmasa berin zawhna lu in lut nghal mawp mawp mai ila. I hming hi min hrilh thei engem i hming pum Yang saw saw tih hi chu kan hre tlang tawh a, i hming pum hi kan la hre tlang lovin ka hria a, min Ke han hrilh la che. English name nge Mizo hming? Sap i ni lova, sap hming pum pawh i nei lova, i Mizo hming pum kha sawi mai rawh. Si Zoram par lian a. A nih leh engtin nge rap hi i rawn tui chhoh dan hi han sawi leh la, rei lutuk lo se la. Ka tui em em pawh hre chuang lo maw. Mahse ka pi leh ka pu te min thlah tu te kha rap tui mi an nia. Kha mi thlah kal zel kan nia, kan vun pawh hi a tak thla tulh tulh a, chuan ah kan thisen ah hian a bet ve hrim hrim rep music hi. Eh eh ani chu ani chuan music video pawh i ngah tawh ngawt ang a, Engmah nei sawmhnih ne. sawmthum bawr vel ami niang. Music video maw? Aw. Ka la nei chiah lo. Ka la nei lo a. Aw a mahse. Music video pakhat mai la nei lo va maw? Ka thian te chuan an nei tho a. Harsa ber. Enge tinge hetlai ah hian i rawn Director he tu hepa hi tunge rawn tir lut? A keimah sene sakha hman lo a ai. Keimah sene sa saw nu saw tih kha kan kawm tur ania a hman lo va a ai rawn kal a maw? A ai aw a. An lak tlak lo. Aw engpawh ni se kan inkawm ta sa sa inkawm bawp bawp mai teh ang. Ti zel ang ti zel ang. A nih leh chutia rap music video pawh la siam lo chuan concert ka nei e i tia kha kha dawt a ni em aw? Ni lo e kha chu ah khami zan concert kha ticket. Aw zan khat thil tu ah sold out tih te kha ka lo sold out hria vek a. an ta. Khami kha model veng ho kha ka fak thlawt a chhan chu ka ticket ka concert ticket kha Lucky ticket angin an lo kal tir a. Pakhatna kha vawksa kg thum, pahnihna arsa, pathumna artui kha an ta. I hmel a lang lo va, a awm alawm, i hmel lang lo, i hmel lang dawn tih hria ni se tumah an dawr nang tawh. Ka hming chuan a kal tho a. Aw ni chu, aw a nih leh chuta i hlawh chu. Engtin nge i tih aw model veng ho pawh an chhuan awm in hruaitu te maw an fak awm hle mai in promote an thiam ka ti. Nia ka hlawh kha a person a person in ka insem ta tah khanin tlem azawng ka chan ve tur kha mi chan hai te tan tiin donation angin ka pe ve a ni ka lawm khawp mai nge pawh. E chengkhat mah i hlep lova. Aw chengkhat mah kha ka hlep lo a. Wow ropui khawp mai kha lai kha chu iang saw saw. Aw a nih leh hmachhawp te hi i nei em le project hei music video rawn rawn chho tur. Hmachhawp hi maw zaipui tur hi rit an vang ve reuh tika. An vang ang i hmel te ber bur nen phei kha chuan maw. Gospel singer ho hi ti dawn ila bial zai pawl lam pawh kan rawn rain ang lo maw pakhat chuan keini chu a flow kha a rawn man ve pha lo. Bial zai pawl rapper an awm ngai hleinem yang saw saw. Chu chuvang chuan. Ni tho mai. Ti ve char char phawt mai rawh aw. Ni mai. Ani leh Chat with Soft channel hi lo en ve tawh ngai em? Chai with Soft. Chai a ni lo, Chat with Soft. Chat with Soft. I lo en ve tawh ngai a, hei i en ang ka ring ka lar ve a, ka channel te hi a lar ve lutuk a. Mi min hre lo mang mang in awm lo a, i en tawh ang tiraw? Ka la hre chiah lo aniang, net ka nei lo a, YouTube te ka Aw a nih chuan tawp lam kan lo hnaih mai anga. Thukham hnih khat han Thufing em em te phei hi chu i chah chhuah hi ka ring lo va, i lu khum khum dan atang. Amaherawhchu kan tih dan thin pangaiin thalai te hnena chah duh i neih te kha kam hnih khat te khan han chah ve la. Ka zai hma ka. Tlem in tawng rang deuh hlek la rapper ah chuan i tawng muang ber. Ka zai hma sawi duh ka neih chu. I zai dawn lo, khawnge zai i tum a? Hetah. A teuh lo mai, i zai dawn lo lutuk. Ka kan sawi ang a, aw ti lawk lawk tawh sia. Ka fans te ho zawng zawng dula ka chah duh chu zan in a lo kal. Hello. Hello. Tah chuan mihring zawng zawng hi kan famkim lo. Kan famkim theihna awm chhun chu nitina kan thil tihna kawng ti hrang hranga hma kan sawn hi kan famkim theihna awm chhun a ni. Chuan kan rilru leh tah hian thalai te hian theihna tam tak kan nei. Chum danga kan tih ngai lo deuhin tun chum chu thupha kan chawi mai anga thlirtu mipuite inhriatthiamna ka dil a, a lehpekah chuan milar tak tak ka rawn kawm tawh dawn a ni. In zavaiin mang tha u le, make sure and like. Mai mai teh. Ka hre ngai bik tawp si lo va. A interview chu ka rin ai daihin hmuhnawm a nuihzathlak em em mai leh nghal a. Nia. A hrim hrim thu in zan a tlai tawh kan haw hun tawh. Nia, kei pawh na tu zing thawmhnaw ngai tho a, pawi chuang lo. A nih chuan Kan intawn leh hma loh zawng mang tha phawt mai aw. U Chris, zan a rei tawlh tawlh a, thla lah chu eng tial tial mai bawk sia. Mahse, mang tha kan intih ngai thin hi chu hrehawm hi ka ti thin. A ni lawm Siamte. Mahse maw, kan inthla tul bawk si. Min hrethiam mai rawh aw. A ni mang tha phawt mai aw. Ni mang tha, Muttui. Nang pawh le. Zanin chu ngaihtuahna va kal thui em. Ka tawng bawlpui te min tawng khum fek fek dan te chu ka rilru nuam thei hauh lo mai a. Ni e, keimah zawk hi in enfiah te ka lo ngai te pawh ni mahna. Ti tak emah chuan Sophie te pawh in lamah te chuan kei aiin tangkai daih zawk ang chu sawi ang khan kei chu min awltu tha tak tak te ka nei a. Chutah lah high school kan kalpui thin kan ngaihsan loh em em thu a lah chanchin tha rawngbâwl hna thawkin ram thim lamah a hun pum a pe a. Ka tluk leh bawk si lo. Rapper Yang Saw Saw kan ngaihsang loh lutuk lah A thawh chhuah zawng zawng donation ah a lo pe a, kan tluk leh chuang bawk si lo. A ngawi teh, keimah hi in enfiah ka ngai nih hi. Ka lo chapo ta lutuk a nia. Bible ah chuan mahni in ngai hlu loin mitin mahni ai tha ngai turin min tih kha maw le. Ka rilru hi nuam thei lo ni. Engpawh ni se, tawngtai turin biakin pan leh phawt mai ang. Pa, i ei ve duh em? Duh. Ser. Ok, ser rei ang. Isma, i thla hi van rimtui em em engtin nge tih hi a tla fek mai. Engtin nge tih? Enga ka thla hi maw? Mahni ka khawvel zin kha maw? Ka bal vek a, zingah ka in oi thu tuk zingah ka inbual a, ka su fai a. Nia i khawvel kal hi chang thei riau. A thak lutuk. Lalpa, Enoka i hruai chho a, hmarcha mu rawn ken kha nia, thak khawp mai. Lalpa, Lalpa. Lalpa, i min hmuh ah engmah lang lo reng reng awm lo Lalpa, khawngaih takin ka rilru buai nai min pui rawh Lalpa. Gabriel! Ka hman lo ka inbual. Ismael a tir mai rawh, my lord. Ani chuan Ismael, nangmah zu kal mai ta che. Nga, min tir leh tawh. Samuel, Samuel. Hey, tunge? Tunge ni? Samuel. Samuel ka ni lo. Krista alawm ka ni. Samuel ai lo maw? Ni lo, tunge ni? A mak a, ngawrh khita. Tunge ni? Vantirhkoh Association lam. Vantirhkoh a. Ngawrh aw, kan en tha lawk. Roll number 74, Kristo Laldawnga. Aw. Eh, sorry sorry. Eng lo nia. Eng maw? Pathian thuchah ka rawn king a. Eng thuchah? I hnena Pathianin a hrilh duh che hi keimah kal tlangin mi rawn tir a ni. I ti tak tak mi? Ti tak tak e, enteh Samu. Krisa. Aw, a kha chu pawimawh lo. Han hawi vel teh. Khawvel hi mi zawng zawng hi kan inang lo vek a. Pathianin Rawngbawlna hmun hrang hrangah min dah theuh a, chutiang chiahin kan tangkaina zawn lah a inang lo. Min mamawhtute tana theihtawp a, an tana kan awm hi a ngai thin asin. Tin, Chris, nang pawh Kohhranah Pathianin rawngbâwl turin a dah che a, midang tihthat leh tihthat loh en lo a, nangmah a theihtawp i chhuah hi a pawimawh ber asin. Tin, a tawp nan hei lo hre reng rawh. I thil tihna piangah Pathian rawn chung zelin a rawng i lo bawl thin dawn nia aw. Eeh, tikha chuan ka fiah kuar ta, ka van lawm e. Maw lo la kal lo teh, i number te min lo pe teh a, i sawi ropui bawk si. Rawh, A nih loh tal pawn i hming te ka lo chhinchhiah teng. Ka hming Ismaela. Ismaela, I S, engtin nge spelling? I S. I S. Chuan. I S. Aw, a lehkha thiam zawk ta chu i hre lo mi? I hming a lawm maw le? I S. Isa, ti mai rawh, a buaithlak. Isa a ni mai. A va buaithlak thin. Eng pawh ni se, ka lawm hle mai a tikha chuan rawngbawlna te pawh hi ni e, mahni thatna lai chauh te ka lo in en thin a, chutiang ni lovin mi thatna lai te pawh i hmuh sak ila, tlin lohna lai nei vek kan nia, mi tlin lohna te hmuh len sak lovin kan thiam channa Krista zarah zawk kan theih patawpin rawngbawlna kawngah thahnem ngai la, chu chu rawngbâwl dan tur dik tak zawk a ni e. Umm, tikha chuan ngaihngam takin ka haw thei tawh e. Hello, hello. Taksa pum khatah peng tam. Taksa pum khatah peng tam tak kan nei a, peng zawng zawng thil tih erawh chu a inang lo va. Chutiang bawkin keini tam tak ni mah ila, Krista-ah chuan taksa pum khat kan ni a, a mal malin inpeng tawn theuh kan ni. Kan drama chan te leh kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se, kan lawm e.